Min thil ka channel min thil sak tu zavai hianin good morning vek ule aw helai ah hian hei kan hotu nu hi umm a tho ve tawh a hei kei pawh ka tho chiah a bazar ah bazar lamah kan kal dawn a enge i mut nuam em muttui em muttui maw nia i khawsik te awm em khawsik awm lo maw. Eh a va lawm awm ve kei chuanin zan zanah ka khuah sik a maw hei ka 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 te hi a enge kha umm ka tui lo vek tawh a ni chu maw a kha a ni chu ka kah hi umm a kha tawh lutuk ka khuah sik lutuk mai a khawi lai maw na eh i tlu kha i tlu kha. I khup a na tawh maw? Nia, a na ang. A na na i tla na em lo nangmah chuan na na i ti ang. Helaiah hian sawma nu a tho tawh a, khilaiah hian Duati a la hmu a, kei hi bazar a bazar lamah kan kal dawn a. Umm bazar te pawh ka ti lang ve dawn a ni kan zing chu maw leilawn awm si lo a tawrh chhuk tur kha a buai thlak dawn hle mai ka tan hianin aw kan chhin teng aw aw hei thutleng pahnih hi kan zawm tawp mai a chuanin kan nupa an mu a chuan khilai ah hian thutleng pakhat ah hian duati a mu a chuan kan thut eh kan leilawn kan chhuk hi kan en leh a umm kan leilawn hi hei a sang tawh khawp mai hei engtin nge ka chhuk ang ka nu tunah hian min kan nu in tunah min ngaihtuah sak mek a ni aw hei chil pawh a tam tawh hle ve mai a a tawp ti mai ang a tenawm tenawm khawp mai a amaherawhchu ah an dai loh theih lo va chuanin helam bawlhhlawh zawng zawng hi nakinah an ti fai leh vek dawn a aw hei kan huan te pawh chhe vek mai tawh a aw tui pawh khilaiah hian tlem te a la awm mek a tunah bazar lamah ka va phei ang a tengge lane hi umm ka cover pah zel dawn a ni. Umm ka bazar a ka bazar zawh ah hian tunah in lamah hian ka pan mek tawh a chuanin helai ah hianin umm tui a chim chen chu hei kan hmu thei ang a helam tunah helam ka dinna atang hianin helam tengge len tui lian kha a lo ni a chuanin ka kalna te ka ti lang zel ang a umm hei. Tui lian hi a hrim a buaithlak hle mai a umm a lian leh lo ang chu a chil chu an dau vak lo va mahse a tawp chu a tawp ve em ni hi aw bazar ah ka kal lai hianin ah kan bazar lai te hi ka ti lang lo va bazar ti lang thenkhat an duh a thenkhat an duh lo va chuvang chuanin bazar ah hi mite a lang palang an duh loh chuanin an lang palang tih te hi ka hlau thung avang hianin bazar ka la lo va tunah hei tengge lane ka kal mek ta a rim chhe khawp mai helaiin kan hmu ang a hei tengge lane hi ka kal phei zel ang a. A buai thlak ang reng hle mai tui chim hi sawi tun hun tho na sawi sawi kha a nuam lo va amah chu hriam te kan tur ang khanin sawi te a ngai ve thin a aw helai kan hnungah hian hei a sintex kan dah te pawh aw dang thalin a awm a nakinah tifai vek a ngai leh dawn a chuanin helai te pawh hi aw hei. A chhe nual mai ni. Helai kan en chhin leng a tenge pa te in leh kan in hi aw a lo ni ta chuanin tenge te in hi nu a lo phei mek ta lo la ta bik teh lo la rawh um um aw a lak ta aw ka lawn chhoh dawn a maw rawh ke ke ka sil fai ngai dawn a mawng rawh a diak khawp mai nghak rawh rawh bik teh aw. Hei pheikhawk a nal khawp mai pheikhawk nal tak mai ka nei bawk ka nuin tui hei ke silna turin min la sak a ke ka sil dawn a ni. Bazar atang hianin ka haw thei ta ah bazar hi ka ti lang lova ah bazar nen chuanin ti lang ringawt khanin umm ka thei lova chuanin ina ka haw phei a helaiah hianin ka bazar hi kan nu in tunah aw an mek dawn a ni enge ka bazar tih te hi a in dawn a ni umm in hiat thin hle mai a kha kha maw bawkbawn sawmhnih man ka lei a. Chuan phur vek mai teh. Purun var ni hi. Ka bazar te hi hisap lawk teng aw. Engzai ka bazar. Tumbu ka lei a maw. Ka ei chak lutuk a ka lei ni bai che aw. Dang puthu hi chawhmeh hi kan ei chak tawh lutuk a. Dang puthu hi lo na rei tawh lutuk a. Sangha te rep a ni hi ka kha aw khami zawng kha ni mai bete Pholoi gura ma se hi maw pholoi hei hi gura lo en chhin aw hawng chhin teh te lutuk ma se lo hawng chhin lawk mai teh sangha te te ro te sangha zingah te ro te ro te ber hi nia te ber hi nia chuan hei hi aw sawma sawma man ka lei a Chemte ngai maw? Umm an chhin nawk teh ang. Umm sangha te hi hei sangha te nia kha kha i siam dawn mi? Umm a hlui tawh tawh awm tawh lo ve te kha mi bak maw? Umm Aw thar deuh deuh a tui a mahse thar awm lo bai te ka enkual vek a maw umm kha kha sawmnga man ka lei a maw chuanin vaimin hi khawi hei vaimin hi za man ka lei leh a umm tumbu hi tel hnih kha sawmnga ka lei ta maw tel hnih hi sawmnga ka lei ta. Lembu hi sawmhnih man ka lei a, hemi pakhat kha sawmli a ni ta maw? Eng ka lakhui lakhui kha tiraw? Umm lakhui kha sawmli pakhat ka lei a, sawmriat man a nia, purun kha sawmnga a nia, hei hi nge kha lumhmui aw sawmhnih man a nia bawkbawn sawmhnih man ka lei a, khami bak lei tur awm lo, chengin zanga chu ka hmang vel mai aw, kha kha ka ei chak lutuk a, ka ei chakna rei tawh avang hianin Aw ka lei ve ringawt mai ni. Kha kha chhum la i chhum zawh ah hian thingpui kan in anga maw chuan rawng i bual anga a pawn lam te eng nge tifai tur awm te ka tifai mek anga umm aw tukin zing kan video ti mai ang kan blog theih tawk a ni ta sela. Min thil sak tu te in za vaiin good morning bye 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 Good morning bye bye ah good morning bye bye vek ko le aw.